chung ko che chol nula bung som thung pani na chiar chun zomang ushe ta chukan bula chun ngoi rengina omvea usang chun kau phain anti ti mel mela chung ko chungchang an choi niang kaini ho chun choi mun chukan lo ti fel sok soka umami ti ho chu an lo thu ol le ngal dar dar to aruk chun kan en le shek sheka engtin kan ti vak ngam le play lawa kan ti fel nu chun norini chun tiro roti ten lama izuk chuk tengu aron ti chuak lola kan thian ho chun kan chuak pai lo tlang hle a ma se chuan rota an chu avek chuan keima ni chau chuan kan om ngam don bok si lo norini zek zok hi chu a chu hi ti cheng renga a neom thin chutia chu pai lo to ka kanom lai chuan pangwa ka chuan no pang ho kha chu indon kal pe kher lo pon helama lo mula ni mai lom kha hriata om thawa bung ro te kan da hnem ve sia a bo te po lo ma lom le a ti hlawa kalom lutuk ani ho chun in siama an chuk dia ka sai te thian dun le udaroi te thian dun an ron kal boka kan thian ho chuan inkom na hun thol kan nei le hlo dona kan phur ngang mai in chunga chuan chhoin sayang gitar lo ken lo wangin zai kan play thunga krisi le ko pachu fala ti tin an nui le ar thina rangi chuan ron phei teu in chevel nei lo po kan ni bik lo ati hluka krisi chuan o kanin mulo rei le done malom alo ti vat udaroi chuan adik chi mai distance chu a shom ve done alo ti chuan ushe ta chuan doroi hian karla din a chia chu a hre chiang berang tin alo fiam ve boka udoroi chu alo mengrum izak lom ni ilung leng mu thailo noi thalak enai tra kha ka soi mai turasin aron ti chuan ke chuan tak tak ami kalo ti vat ushe ta chuan noi ringota chutia kan ti ho lai chuan ushe ta phone chu aron ngor le dar dara oh hello enge deta ati zoi supa ke chuan tunge kalo ti ve sika ushe ta chuan min chang lo phone chu da tunge mo katile shama a ho mai mai ati tlata a thani chu katin mak ka phone chu ron rivele bena phone call ani bena chuan kan ho hun tur te min zota reilo te kanin biak nu chuan phone chu kada rol chuan ushe ta chuan tunge aron ti vele ke chuan le lam hoi mak pain a ho mai mai kati ve ngala udoroi chuan in wa han lo pang chia tak in lo in nga in lo in thlel hle ni don hi nui ai turin kolem kan zuk siam don em ni atia rami chuan spicy lai sa kan nei lom zuk chu mila ati ve ngal pata sai chuan hriata khoi i bike cha bimin lo pate gitar om lo chuan kanin kom thailo a sang te te nin ti tia zai ho zok tu tring tang kan zuk lange tin bike cha bi chu dila o hriata chuan a pe ve maya sai chu tring tang la tur chuan a chuk thla udoroi le rami po spicy chhum turin an chuk boka krisi le kopa chu kan sira thim laya chuan omin an ti mel renga an nui le hak thina kan vain le rungut thin kan ngoi dun wanga rei fe kan ngoi nu chuan ushe ta chuan thok la halin enge mon soi bik le ati zoi supa kan nui zaru hle a soi tur shelo theilu tuk chu amang ang ve ni nge yang ke chuan o an du soi veng chu tin nui var chung chuan kalo changa ushe ta chu ki ai sukin nia karon chokma khan soi tur kain buat sei lok na satnen ibula koma soi tura karon in ruam man lok zong a bovek mole ati chuan te chuan ni chin ron kol tu che i soi du lo wang ni chu kalo te le mak zo chuang ngai chu ka du thlatani ushe ta chuan i thik don sia ka soi vel pai lo ni kha ati chuan ka thik lawang soi ro ka ti thlata ushe ta chu ki ai sakin te rei ni kha ati chuan a soi zo ma chuan chu wang ni chui je vel ka ti ngal ka thik lawang i ti kha nangpo i biak khai soi du bik lai nem alo ti vele kai po chuan benani kha ti in melpo melo chuan ka chang ve a ani po chuan alo ni vel chu wang ani chu i biak line inu i var ni ati ve muka he pa hi min thik ve nge ni hi kan ngoi le wanga wan lam chu thira kai po ka hoi chho ve mata o hre ta chuan ka kut ron won satin ka kut wa thler chu aron hum lum wunga net tak chuan a mera ka le tho thana mo in hodon aron tele supa ti chawin ka chang o hre ta chuan ka ngai le don hle mai che tin min kwa ke chu adara chuan bei hle in ke deuin ka ngai don che ti in ka pangchang le to hle a nia han ti tawin hanin tum khum bar maila ke ni chu kanin thlem le maya kanin rem le mai thin in huat na tur tam tak le thik tur tam tak omma se kanin mangai na hian angai zamin angai dam le mai thin
Chrisite panhi chuan keini chu dora kan chuk lok don kan ron chho le watang tin min chuk sana kan panhi chau kan neta kan ti mel mela kan hun liam ta te soin khang hun shom tak kal sanin voin hun lim tak hi kan thlenga eng har sat na po lo tok le maila in mangai ton reng to turin thu kan tiama ushe ta churon hoin kameta tak chuan min ena kamai mi ching le ngal to mong chang chuan aron kun hiam nin ka ria ka feel thai ka hmui chu aron fop sewa ke chuan ka lo chang let wata chuti lai tak chuan sai chu chin tang le na ron zai chho ul ula karin thla rang no tuk udoroi le rami po ron chawin reilo te chu kan zai hawa rami chuan tiru in hnoya chukang u kan thil chum po min ani mai kotlaya zuk zai zokang atia kaini po chuan nie in chung chu a vot shrim shrim tia changin kan chuk thla hawa udoroi chuan sikri ho kan vadil lenge kangam velom tin an sikri chu awa ho sak lea rami chuan ei tor chu lo chopa aron phei pa chuan khoyange Chrisite aron ti ko pa chuan khuta dor ko ta ka mu tin lo chang wat rami chuan an choni chu ei zo san vekela ni mai ti in kanai sana a thak e me mai le ngal usia ta po ami tuit la ve phung mai kanai zo ve le chuan Chrisite chu ron thlengin ring san ron laya Chrisi chu thin rim lo tok in big lawang ati muka rami chuan in kal na tur sei hek lo cheu male in ron le thun tur kan hre hlei nem alo ti ve saka ani chu a usia ta te kan hril reng kha ati chuan usia ta chuan nia min hril sorry a thak lu tuk khoi mo kalau in ati zum ha zata ka khongai re lu tuk Chrisi la chuan I in om lo alo ti mak ke chu ka ter ngal at kan lei ve thereng ka ti ngal Chrisi chuan rang tokin poisai nei bok lo alo ti wat ka nei ve renga voina uroti min pek ka ti chuan Chrisi chuan inai chuan zuk lei ula ni mai lom ala ti zui ka ngei lu tuk usia ta la chu asi hluam hluma tiang em hian thaka ngam lo ti ka lo hrelo reng reng soi ve mai tur hinia Chrisi la chu enge ni hriat ni ati taw lak lo tlata amol ania udoroi chuan in van han hau mai mai tak Chris nangpo pe mai la ati ko pa chuan ain lai chu pe ka tum Chrisi chuan ingam chuan pero alo ti mak ke chuan ti khan mo kan ti don tin usia ta in tur tui so sak tum chuan ka kala ka thin rim lu tuk chu ken so taw phei ngong ngonga ka wa chuak le chu usia ta chuan epi chu alo pet wanga an lo nui dar dara Chrisi chuan ti thin rim hi chu inuam ve ati chu ka ngei lu tuk ka tum bara usia ta po lo nui ve suka rum tokin kamela nui su ka tiringot sai chuan khoi zayang in ti hi ka po hlol lo tin a zai re re ya udoroi chuan alo zom ve boka kaini point zom ve zelin kan zai ho leta a hlim omani kan hmakhuna enge ron thleng don ti ngai tu mi lawa tun hun kan man hi khuaraya kan langai ngotang le reife in kompa kan zai no chuan sumo ron thlenga umami tele anu te ho an ron thleng chawa remte chuan hei an ron ho to boka kaini po kan ho don em ni ati chuan rami chuan alahma lom kaini chu kan mumeng le karanga nurini pasal tha thon thu play kan ngai thale ringotanga la umro atia remte chuan naktu ka huan kal ka ngai dona men reilu tuk chu achi lo ti in ho tral chun tuma ushe ta po chuan ka ho ve mayang tin a ding ve wa ya ka mu ka chuan boya lokal lokte tin a kau sanga ushe ta chuan a wheelchair nor sakin pa mu ka thu sei chu ngai thla ina chuan nor lutin reivak lawa chuan ron chuaka ho tur chuan anin ruwa man hloma ushe ta chuan bike ron kena wangin a maina hoa midang chu kein anin zui thladam dama ushe ta om lo hian ka ruak ngal hoi zelin ka ria aizola ka chho san dai huna phe chuan engtin tak omang mo norini chuan aizol po angai om to mai don zan vot lu tu khi chu a hre omani alo ti sur sura no sang chuan nia zanin phe chu a vot zual khop mai alo ti ve boka kei point vot ka ti thar ngal ni berin ka ria ushe ta om lai kha chuan vot po ka hriman lo khania umami ti chu an mu hala an ti tia zandang ang lo takin an nui or wara uma hming chu an sum thailo anui chuak le hok thin engen soi kan hrebok si lo an beng cheng kan ti le a kan haungam bok si lo kaini chu kan intifaya mutna kan pha tha kan mudala uboi te ho chu an ron nui le hak thina rami chuan zoi te hian kaini chu nila min hauna samotang ati supa Chrisi chuan dikchi an fiam thu te chu a haungotang anui zatlak lo ngotang alo ti ve bok nakina chuan nurin chuan boi enge mo in nui chiam chiam ni amo thei le nem ati chuan in sum ti hriat tak hian an ngoi thapa kan lom lu tuk ma se a how tu ber chu muthil har khopa pasal thaplei tu ber chu ani boxi an ni ho po chuan
an hau ngam ve cha ngotang tikhan kanin anglom chia tin kan lom hle nurini point ati dan ngai te tein pasal tha lian ngora ati le to kan wa han ne tlang to takem ma se han ngai thak char chuan kan ngai thatui ve phian zela ma se ama ber hian amut hil san dai zel hi ni ngai om thin chu ni aliam zela in rin ni chu kan thlenga vok chu talin uruati te kota chuan kan colony ho chu kan che suwa ushia po in nei tu ang mai in a che tur mai sa ho an ron kal khom sapa mana api sai vok kan tal thuma kanin ti boi te kha ka hre chuak ushia ta kala shil melo min nui le na sangotang ti chuan sa chuan shal zela nurin chuan a kha tokin shal kha inin thashwa ngai kaini khamin ngai tu ngai mi lo ania alo ti ve sek boka puji ka chuan e khai in shal tam lu tu ka nge roi kan the don kha sheta thian te ho po kha zanin taya zanri ron ai vek tur te in ati ti suwa pa hon lo kal khom zela umami chuan nui thingpui lo wasiam te aron ti le to ninom mi khol na le zer po te phun nung chuan thingpui chu kavaluma ramile khrisi chuan an lo siama ka wasem le ngal a then chuan ngoite jingkar thingpui thlumin zong an lo ti le ati ra khan an du dan soi ngal mai om pu jingkara in mala ithi phalawang ti ka chak lutuk apuji ka chuan a hang khan ron ti tel ro thingtlang pa hi chuan apothum hi kan du wak lawania aron ti le nuno khrisi le rami chuan an lo siam thalea thingpui sem chuan kan buai zaka khrisi chuan min ron shil surin a hawe saron lei tur mai thingpui lo siam zel kha oi ke chu thingtlang a chun ka mo pe lo ngal thingpuian he hlom si aron ti chu kan nui suka thlimai mai te katia a thenin an lo du lo ve le bok ne omania dariat vel chuan slai tur ho ang chun kim towa kaini chuan jingkara chuan chu kan ei pe kan rin lo wangin in lama kan hanin bola nu ho le pa ho chuan jinga tangin an ei thunga uboi umami ngele kaini thian thum chuan aibia kanin bol chop don thunga sathang rim nen luaka po thlata kan ei thei kan rin lo wangin tlai lam ei tro zok chu kan du ni usheta ta thian thum chu fatuin an ei ve ngal don thunga aibi lama chho kan tum lai chuan urotinu chuan thengsil tur te hi omula aron ti keima ni ho min tiang ti kan hlau lutuk hlau ang nge in uboi chuan lalnu aron ti le ke chuan rang lutukin lalnu ti big zel su kanin kalau ti wata umami chuan in thian ho khan om ro alo ti ve le ngal uroti chuan keiman ka thei mayang atam hlei nem ati hlawa nurini chuan keini pon kan pui lop anga ni mai lom han chho ro alo ti nurini hi chu ka du nu ni hi hun poimo tak hian azia ron lang chuak le hlol zel ama hi chiat ni that ni ani ringot achangin a kherin a phun pe emema achang le mi hi a hre thiam le emema ma se ka du nu ni tho azara zalen takin ai bilam kan pan le ngala umami te chun hnunga chun kan zuya tlangwal pakhat cher pan ve deuh chuan uboi chu lo beluama ama chu athu ve reu boksia atong kamla a fel fai deuh thlap boksia uboi nen chun an ti tui ve topa chupa chukala anni ho chun nui le ar hloma song ho so enge mon hriata tun lai chun ler hlom em ni khrisi chuan enge nui vak zela awati umami ngi chuan khapa khan boi hi aron bem zana lom mani zan khan ati chu kaini po kan nui chuak ve haka rami chuan oi inin me ngotang alo ti chu uboi chu meng rom lutuk kai chuan tunge ming ni reng katia umami chuan nui suk pain o than rela ati chia chu kai chuan oi minga tang chuan an khuwa hlat mel top kalau ti wata anni ho chun nui le rami chuan in sa ve hlom si inin tinula thar le ni ringo talom maselal nu isoi ta ka chuan ama kha a mel vel kha mana mi ang aron ti vele kan nui dara kan thleng chawa kan rin ang ngai chuan eima ni ho bok chuan airong kan bol ya ma sen du khir lem lawa a chu kan siam topa chu kan ei ve maya rin lo deuin thleng an sil ve hlo chutia aibia kan khoma kan mut mai lai chuan usheta chuan min ron kolin ina min ron su puilok te aron ti hlol in su kher hi chu ka thiam ve ber mani se ka peilo sin le ka peilo teresa nge lom kimi monika somro ka ti chuan min ron som zo ka peilo wangin nangma lo om la ka ti lom ati chuan rang je thian min ron hroi ro ka ti ngal usheta chu ron chawin umami chuan min lo chhei le ngal aizola mani belpa te choya I som bok helama hriata nen in zui le boka min ron ti uboi te ho chun lo nuya kamel rum lutuk umami en pa chun izak lawya rem thanga ve ka bial pa ni hlol lo ka ti ngal bata khrisile rami chuan
adu lo wang zok chani kha an lo ti ve boka min du lo se ka lom dei zok umam hei ushe ta hi thomna suk turanga lu tuka ka zukin suk puilok ton nia katia umam chuan ka sei zo ma chuan kan ina in sukin in thui sei renga tun tum chu in suk ivan phur mel ve aron tile in ni nom kakal ti pa chuan lai de win ushe ta nen chuan kan in zui chuak nga la ushe ta chuan umami hi chuan min chei pe ve ngot mai alo ti ve supa a upa to lu tuka a thi hul turin tham angal ve mai ni hi kalau ti ve maka ushe ta chunui sukin a in lam chu kan pan ta ni a in kan thlenga in suk tur chu tam vak lo alo da kalau in suk puyang che ati chun atle me mai lo mai ro ka ti point angai lo kalau suk puyang che ati tlata in chei dun ar chung chuan kan in suduna nakina chuan te reile nula pakhathin ron kala udoroi sei lom kimi khan ning nge yang a mel thare em mai le ngala kan pathum chun competition kan nei done moti mai turin kanin mel room thewa ushe ta ber chu angoi de utlata lom kimi jok chuan kalau in suk puyang che ka ti kha alo ti te rei chuan keiman kan suk pui theilom ushe thai hi inawem ni ala ti zui ka thinarim lutuk chang lem lo chuan kain su sok soka ushe ta chuan milo ka bial nu ni hi ati ka bai sei te lu nen din kimi ni hi ti chawin ala chang zui lom kimi chuan din kim iwi ron tlo zoyam ni ti in nui sen chuan min ron pia in suk sok pa chuan ka ti maya en po ken pailo ushe ta po chu ka ngei lutuk tre chuan iu chu ngai thengu tanga aizol lama te alakem ati chuan laklo aler ka ti maka ushe ta chu nui maya lom kimi chuan khoi i chawang kalau in suk sakang che tin min ron cho ka tuma kalro in khotui khur zong kang rat khopian ni khat lek chu ha mi aloin ken su thayang ka ti mak kamut fulo melu tuk chu showman ti ve dewaniang engtin ma chun min be zui talem lova terei chuan ushe ta chu kanin suk puyang chakan tia i du box si lawa thingpui kan lum mai don em ni atia thingpui fe omna te chini le ketli mai ba ka no fian dana engkim ma sheveka ushe ta chu ka ring hlel ve lek abial nu kani ti soi du lo te chuan ka thina tirem zola kain su zo watanga ka hodayang ka tiril ruwa lom kimi chuan inin suk zo kan me si nai ron noi tir don nia urwati te machine vapan zel kha alha mai lom atia kai chuan nia ushe ta ho hian in chho don nia kai po kain su zonga ka chho ni mai tin ka thom na suk chu ka tleng mol mola ushe ta churon kun hia min ron kuwa an mu lai chuan i chawem aron ti chu min lo en du dun lutuk ka lai lek te rei chuan makati mel fal hle a ehe ati chuak hiala ushe ta chuan min ko pain hei hi ka naw ni bok ka boss ni bok ka bial nu ni bok ani hi ati chuan ka chung ril chu ahlim lutuk anui ver ni mai hen ka ria ma se lom tak ang chun ka lang du chong lova ushe ta chuan ka bianga min ron fo zeu pa chuan kan bazar don em ni atile phei chu ka mur chuai thai ka mu mangai mo ka ti hial mole lom kimi chu thin rim mel tokin a chuak ta honga te rero lai ru tak chuan a che chun zom mol mola a in thashon mel to lutuk ka thom na su kho chu kan pan hia zar tur chuan kan chuak du na ushe ta chuan kan chua pain tere thingpui chu apathum kan tuang ati zui zawa anuam vel vek ani mai ka thlok del ni mai hen ka ria thom na zar pa chuan kan in fiam zuka in chunga tere om dan tur te chu ngai tuen ka khongai reu tho boxia ma se nuam ka ti boxi kom dan hi ka sha thiam lo kan valut le chu thingpui chu min lo siam ve tak taka ka khongai reu lutuk ushe ta chuan enga ti nei in be don lo em ni ati chuan tere chuan ka chak lo chho ka duwa hei ka pan min ron kola zana ka ron leng le zo ton nia in khom donem ati zui ngal zata ushe ta chuan ka shelo le kain khom mai thei ni tia changin thingpui chu dor tri khala e thingpui siam chu tui hle mai nui in ve chin te ati chuan nui var pa chuan ka in ve a ka mi thla le suang to narama ka cheng le ngal ushe ta nen nu pa kan nia hei hi tu na kan om mek na hi kan inania fa te kan lo na ya atak ang main ka ngai ushe ta chuan kha iti budon aron ti chuan ti supin ka in ve le ngala teresa chuan in thashun mel deuh hian din kim engtika ngain hodona aron ti ke chuan monday hian kan chawang tin ka lo chang ve wata Christmas te mang ve ngarula thatu ti na chuak zui ta daya ushe ta chuan amit ko san zawin ilom to em ati sapa nui sei pa chuan ka bunga wa kan nui du na ushe ta chuan anni pani kha chu kaning ma thina lom an overfall bik lu tuk thina ka thla te hin lo la ru le thina a za thlak thin mana tuai moina alak ruk ma ti to nak lain ati kher chu ka thinarim lu tuk
ka delete vek to ka ti maka ushe ta chuan kan lak dun na te po khamo ati supa kai chu lo bung havin ushe ta chu a check tlak tlaka engwangin ngai delete da ya kai vein ka ro ro nen ati chuan o nang te chuan thala ki du hlaine ka ti maka ushe ta chuan chumi ka soi hriat ma dei na ni chu i lo delete to ni aron tile chuti anga soita ka chuan in thlasung le deuin nangpon inei to bi kom lawe ka ti rol chuan a phone chu ron met enga wallpaper a chuan ser huna kan thalak dun na kha alo la mang renga ushe ta chuan kala thlak lo shrim shrim ati zoi sapa kain thiam lo vele dewa ka delete chan te chu zantin deuh thomi tuine na ka en thin dan te soin ka ril runal tukin ka delete thu te chu ka soya min ron koin du le in thalel em chuan kanin fopa tut ma kan du ngai me lo kanin ki slide te chu thla kan la dun ve hiala ushe ta chuan a thom no te chu min hak terin mi pang chuan kain chaya thla chu tam tak kan la duna kan ling dun hle a tuna tak hian khovel hi a top mayang ti ka hlau tak zetani kan lim em a nun chu nuam ka ti le towa khovel te hi moi ka ti em a nun chu ha dam thlak ka ti ni ushe ta chuan adu ber chu wallpaper a chuan min man sakin thlak to lo tur chuan min ti boka ka bunga ngau remata saya tring tang da chu apera kan zai duna ka ladu engpo mai chu aper thiam zela ma se ka zai thiam lo ti mel thei lu toka min nui le ngot zela tailori hla ka saklai phei chuan le lam hoin min nui le zuk thina ka ti tawa ani chuan a haulu tuk iu tailori po a zai thiam chuan hlei nem ti na noya kai chuan a thiam renga ka lo ti ve ngal kanin tial le ngala hote te a kanin tiala hote te a kan thin rima hote wang bokin kan lungoi le thin ushe ta chuan perfect chumin saksakin a zai thei phian le ngala uluk tak chuan ka lo ngai thla ala thu te chu ka feel tak setani video chuan a zai chu kala a ushe ta chuan ithi viral ange ka zak don te mai nia tin min mel zawa kai chuan nakina kalangai don sia kalung len changa ena ka dulom kanum dana piang chu a hlim omani top mai umami chuan min ron kolin ron kal to ro she ta po fatu ni lom ni hai a thian ten chu so to tin min ron kola ushe ta nen chuan uroti te in lama chuan kanin phur phei le ta ramite ho chu thlengvel le thil dang silin an lo che sangsanga remte le udoroi po an lo om ve poka ushe ta thian te chu an kim deuh thapa uroti te na chuan hun mangin kan ri dar dar renga uroti nu po chu voin chu mu ta funiang anui ve huwa komanuam ve phian mai kan ho chole hun a hu phu thote chu soi ve luamin kan lim tlang le a in rem le na ruai kan kil don ani bera kan phur tlang ani darli vel chuan chu kan aya zanin kho man du deuh fura wang chuan kan ei ma kan ei kham chuan in ti fel sok sokin a tul chu kan khoya udoroi chu a man model wangin a ho ma sa a ho nu rei wak lawa kaini po chu kan chho ve a puitling deuh ho chu om fualin motorin an ron chho don thunga a vot viau na kan sa khoina vel rim kan hara cham tlata wang chuan kain buala vot to takani sunday tlai nia ushe ta chuan naktu kain ho to don sia kan panhin kan leng don emni tin min ron message sa cha kom viau ma se anu tele pamua ka temit mai ven angai bok nen a kan vai leng meng o chuti lo chu anuam lo ka ti chuan nia ani ve tho mai pamua na sumo khan kan leng don nia kor tha pak vela te kan leng phei mai don nia dule motorin kan tlan kol vak don nia aron ti ka thian te ka hril chu an phur ngang mai dar ni vel chon ron chawin kan che suak ta kan phur hi ni top mai u faring tokin kan playa kan tre chel chu la tuidam lam pan chon kan tlan phaya ni adul deuh ruya chuma moi em mai boka tlang moi tak tak te chu kan thlira hriat rengna tan tin thla kan la treu boka rami pa camera chu phol suakin a view moi deuh lai a chon kanin post chok seka kan met mol hi ni mai tuidam kho chung kan lu chu a kho chu lo phar deuh duaya a kho thlenga remin a moi veu mai an kholai le taka chon dil omin thliar kar ni mel tak tak te om boka ma se juk toiro kan man lo kan thian te chuan tlan kwal wak wak khan du jok mi awa kor tha wa thlen ve le shim chun cha kani tuidam kho kan tlan pela kong chu kho thlang kong ani talo emo ti mai turin tlana nuama ma se heng kong nuam tak pan na pui ber a tha thei tlat lo lai chu kho thlang ho boi na ber ani kum tin ani ome te chuan kor tha kho chung chu lutin thian te duang chuan kan tlan kwal le a rami te chuan tlan zel chun cha ka hemi khopia hi nge tin min zota ke chuan shebik teu lo ka lo ti vluka u hria ta chuan hemi pia hi reng dilania chumi zo zamuang zol nom a atam mai kan kal chuak man lawang I ho to mayangu ati taka chuan ni po aliam ve trep to a suma chunga ring tak tak a zai phei zel chung chuan kortelam chu kan pan le ta ni thalak le sham kan du wangin an office a chon min tlan tlang puya
ni tla tur chu amoi tak zetani thla chu kan lamol mola rami chu a in ti thiam fal bik viau na a thalak ero chutin amoi bik lem hlei lova kan thian thum chuan thla kan la boka eng ti kai mo kan fa ten an la en venga kan wang lai ti in heng hun te hi kan la hril ve nge yang u hriat anen chuan in kai chungani kan thlir liam lai chu kan hriat lovin rami chuan min lo me saka kan ho le lama chuan sumo amin mu tirin amoi ka tilutuk chu ka phi chenga min lo thonte mo ka ti ngal zunga khrisi chuan I over rami delete sak le daite alo ti wat kai chuan ingam chuan delete ro tin ka lo vo ve bok ai bilam pan chuan kan ho chho le ta ne kan kalma sakhan bung hun lam le ser hun lama kan kala tun tuma toidam lama khothlang lam chu ka kal hnem ve ta viau mai anom ponuama ma se karen le kongmol hini chu wang chuan u hriat po hian na dang zong wat se fur huna konga chianga engine po hardon e mai ti in nupa ni to angte chuan ka hanin chana ka ngai tuana wang chuan kanui le sak thina zana chuan in thana de ro siamin kan chung kwa le helama kan thian te zong chu a hu hawin kan oma eitur kan siam boka quarter ngak tu tenen po kanin nel to in anni pon ron tela kan hlimin kanin ngai tlang hle a khrisile ko pa po chuan in thla chu an hre mel tak zetani rami ve thung chuan nuam lati viau ma se rca wangin a ho chak viau to thunga mi hriat lawin keile u hriat po kan kut chu kanin khal sak niap nepa chu zan chu ral lo se kan ti tak zetani ma se hun te zong chil din theini hek lo le dar som pakhat vel chuan min trin san le ta hloma u hriat po a ho thla ve ngala ma se ni chu kar le maya an office kar huna aron ho ve dona khrisimul chuni ka khongai reuni u hriat anen chuan in texin rizaya in lukhup chung chun ka berenga khrisile ramipon an bial paten be ve boka u boi chu thanrela chuan aron ko seka a hnelu tuk chuan block topa umami tela chuan dem fiamin an nui vele hak hak thina keini hawero kan lunga leng lo kaniang tuma chu hanri hu ho pai kanom to lo kan kul de urui mai ni nurini chu la in siam su chuta rinlok ang nge in bung ruanga le khop mai engtik line nge lo le man ni chengkol le chakai te lo le man ram chuni in acherang bik thinania ti chuan chu zan hlimom le lungai thlak atuk maya hun lung len thlak changle mai tur chu kan muthil san ve le ta ni atu kholo wara ni chu ma chuan anu chon min kai tho vek to a pamona te sumo a chon kai ni ho chu kan chuang dona ani chu korte sumo an chuang don thunga pa ho po ni zan lam chun meng rei do nge ni an por chap mai pamona chu a thing rim nen aron ni le chap bik to a nurini chuan vain bol ro ati lui tlata a vot ro puisi pamona la chu akal ve sut sut mai boka ka khongai viau na kan bularon chu tum le omsia tikha chuan arin cheve bok e mani kaini ho chu kanin rem fel vek to a korte sumo chu kan nga ka aron thlenga ani ponin rem fela ni aron lan suar suara chuan khuwa chu san tur chuan kan tlan chuak ta ni patara kona chuan u hriat ta thian hole urwati te nu pa ba ka puji ka te chun lo om thapa min lo vai liam an tuma u doroi chu man mo to kin ron chho ve a ala tho phan mel lutuk ma se ani chu mel tha tho mi pa ni la chu ka ngai zong chiang viawang ha mel to khian ka lama ri lo lom le tina ron tholop lopa u hriat chuan tunang jingkari mu ve te hi aro pi shim shim tina lo fiam zuya kanin bye bye to na korte chu kan chu san ta ni khrisi chu ka ven thina amit chu lo sen rama amit tu etling deuh pama ni e anin mu le mai arin om si lawa a hriat thiamom tak zet kaini in mu le mai turma kan lunga lengin kan kho har hle ni sia rami ve chu a phur sur maya ati ti su suwa kan tlan zela dala kan thlen don haya chuan chum leiwa kan tol del dela boruwa ka vot e mema an khuwa chu chumina khu phui veke moti mai turin chuma jing phui chu ka kan kallam te kha chuan darla kha alum uap deuh chur khania amak ve ngot mai ti chuan darla khowot chu tlan sanin kong tluan deuh tho chuan suang tu na kom chungin het vak lo chuan kamu hil siar siara dar som pani vel chuan aizol chu kan luta khopui boruwa kan chuang chuak le ta che chul nun tan le to turin zol khopui chu kan lut le ta ni mase tuna chuan u hriat anen engkima fel to a Christmas kan mang dun thei don boka a phur om to tho tho ole khati zong khani se ngai thatu zong zong te chunga kalo ma tin min lo subscribe pa min lo comment saka min lo like a in pai chuan min lo share sak turin ka in pai chuan min lo share sak turin ka som cheu ni